Tihian khual en khua hi helai hmun atangin kan fang tan dawn a, tichuan hei tuna kan camera man hnung lampang hi a khaw luh tawn tirh lam a nia ih a main road lam a ni a, kan awmna lai hi a khaw laili bawr vel tak a ni ang tichuan he lam atanga phei kual a hetia kal kual hi kan duh si avangin helai atangin kan fang tan anga tichuan helam hi kan phei dawn a chuan helamah hian kan chhuak phei leh mai dawn a chuan tur ih he lam hi kan la kal leh hma bak tur a ni bawk a hei Pu Chhantea V_C_P hianin khawchhung min kal kual pui thei dawn a ka lawm khawp mai a eng eng emaw te pawh kal pahin sawi duh te pawh a nei thei a tichuan kan kal zel ang a helam hi kan kal hmasa phawt dawn a ni. Sawlai saw peng thuam kha a ni a tihian peng thuam atang khan kan lut phei a he lamah hian in hnih in thum vel a awm a chu chu va ti lang leh lawk ila hei in awmna lai chu kan thleng phei tihian tichuan kan hma lamah sawn kan chhuak kan pawh phei leh dawn a ni. Lai thing ek lai te pawh hi han ti lang vel a ni ni en dan hi a en khalh deuh hlek a eng thing nge va keh duh hmel ve eh a ro tha chu keh duh viau mai a a kan chhuak phei tep a. Umm aw tikhan hei hi kan rawn kan kalna khan ta tin kan chhuak phei ta chiah a tichuan he lampang hi ih kan la kal chhunzawm leng a hei helai a peng thuam lai vel bawr te pawh hian a nuam khawp mai a hei khual en khua hi khaw nuam khaw hmun nuam deuh mai a ni. Tin tui lui luipui a hla vak lem lo bawk a chuan he lam hi ah khaw chhung khaw luh tawn tirh lampang kha a ni ta a ni. Tlangah khianin school awm a khi lamah khian kan chho phawt ang a tichuan kan sawi fiah leh lawk a kal ngai lo te tan hei hi main road a ni khaw luh tawn tirhna school lamah khian kan chho phawt ang a chuan he lamah kan chhuk thla leng a khaw luh tawn tirhna lam tangin kan phei ang chuan helai kan thiante pawh hi han ti lam a e mahse in khi lamah ni a awm a in hmel a lang thim daih mai hei khual en khua hi khaw hmun nuam deuh mai a ni ih a khaw hming te hi ka hriatna a rei tawh a umm kal te pawh hi ka tumna a rei tawh a mahse hun remchang ka nei mai thei lo a tunah hei. A remchang ta hlauh a lawmawm khawp mai. Aw tuna kan kalna hi primary school a ni a, helai mi hi BNRGSK building a ni a, khawtlang in a kan hman tangkai em em a ni a, tah hianin khawtlang hi tui kan hniang hnar ang reng a, hei hi tanky rurban Scheme atanga kan sak a ni a, tichuan a chunga waiting shed kan dah a, zirlai naupang an chawlh hahdam nan pawh tangkai hle a ni. Hei school hmun hma vel te pawh hi nuam hle mai a, school school ah hianin thawktu tunah hian engzah nge an neih? Thawktu headmaster nen pathum headmaster leh zirtirtu pahnih kan nei a, class 1 to 4. Awm a, school hi sangkhat zakua leh 71 a din a ni a. Sign board vel chu lang chiah lo va hei 71 kum a din a. Office te an chei thar mek a, a tlemin a la lang hnawk deuh bawk a. Siam lai Siam lai hi chuanin a hnawk lo thei lo a ni tawh. Tuna kan en mek hi bung a nia, hei hi Mizoramah hian a vang viau mai thei e. A rah hi savan an duh hle a, mihring te pawn kan ei thin a. Hei khual en hmun hlui atanga an lak thlak a ni a hei. Tunah hian a rah mek a la hmin lo deuh, rah hun hi a inthlak ve thin a. A rah vang lai chuan sava hian ngam pa takin a rawn tlan thin a ni. Zirlai naupang te pawh kung an lawn a, a rah hmin te an lo va, an ei a, tun hma chuanin naupang ina kan hmawm sawm ve ber te pawh a ni e. Khawchhung velah hianin hemi reserve velah hian lung chahum halh vel hi in kalpui tha viau ang a tawh. Umm a, khawchhung leh reserve chhunga nungchang te hi chu han tih na te maw? Kut han thlak hi kan nei vak lem lo a, an ngam ve viau thin mai. Tichuanin hei kawngpui kan chhuak thla dawn a, a thlangah hian ah eng eng emaw building a lo awm a, sawng saw eng biak eng eng kohhran biak in tur Helai mi hi tuna kan hmuh mek hi clinic center kan hma mi hi kan hma mi clinic center a nia tichuanin thawktu health worker pakhat kan nei a pakhat health worker fel deuh mai min thut chilh mek a hei hi quarter a ni a hei clinic center a ni hei sanghnih leh 12 kuma congress ministry hmasa a sak kha a ni a. Hei a hmun hma pawhin neih that hi a. A hmun hma pawh nuam phian mai tichuan hei hi community hall an rel mek a ni a. A lian tha dawn hle mai. 2020 kumah khan rurban atangin a sakna tlem kan hmu a. Tichuan 2025 kum inah social welfare department atangin tlem kan hmu leh bawk a, hei kan thlen chin a la ni rih a. Sawlai mi saw Saski hnuaia RD Department in Community Library an sak a nia cheng nuaih 13 man a ni a, tunah hian an la peih fel chiah lo va, lehkhabu tlem a rawn thleng tawh a, a chhunga bungraw awm tur erawh chu La dawng kim chiah lo a ni. Tichuan helai hi i khaw luh chhoh tawn tirh khaw tawn tirh kha a ni mai ta a tichuanin aw hei seng khan saw sawtah ih khaw chhung a kawn remchang lai atang khanin kan fang tan a tichuan hei helam atang hian han thlir leh ila a let zawng hian mawi em em mai a ni tichuan hei V C P pu chhante an min kal kual pui a ka thianpa nen hei hi khual en khaw luh chhoh tan tirh khaw tawn tirh a ni a chuan hetah hian in khat tah hian in khat a lo awm a hei in tawh eh in hmasa ber a ni a chuan aia khaw hmun hi an thlir chiang ila khaw nuam deuh mai a ni a tihian kan phei leng a kawngpui lamah kan phei leng a chuan saw lai kan kal tan tirhna kha kan pawh phei leh dawn nia helai helai tlangval ho hi kan kan be lawk ang e kawm te pawh han kawm rawh Boya Christmas te hmang nuam em e ngawr rawh ngawr rawh kal dih lo lei i hming te mi lo hrilh la Vanei tluang he Heta mi hi Puipuia in hmel tha dun hle mai a hei nakinah chuanin khual en tlangval lak la ni dawn anih hi tawh kum thar nuam deuhin in hmang dawn nia tihian mihring te hi ti lang tam ila a hlu duh zual a ih Hei hi MZSRLM hnuaia Self Help Group Intelkhawm Pawl Village Organization Office a ni a. Niza material component hmanga sak a ni. An hmang tangkai khawp mai committee nan pawl thil tih khawm nan an hmang thin a ni. Tha hle mai. Tikhan saw saw lai kan hmuh theihna chin a tawp atang sawn kan ti lang leh dawn nia. E helai hi naupang hmel tha deuh e bui i zak ami lo lut umm Boya tunge hming le. Mason a. An fel leh a. Chibai a. Hei kawngpuiah khan kan phei zel ti hian chuan helai hian lo insu tur tur mai hei. Bui bui ha tawh em? I hming mi lo hrilh teh a. Mary. Hu ta mi ku. Ah Christmas te hmang ah Christmas te hmang nuam em? E la awm e. Ah in khaw chhung hi thla khan la kual zel ang e. Ah hei kan pu te nilum ai te hi han lai la. Christmas te khan lo hmang nuam em ka pu. Eh dam hian chuan a nuam a ni zel mai tawh a. Hei in khaw chhung thla kan la kual vel a in hmel in hmel te hi han ti lang vel a kan duh deuh a. Chuan hei sawi leh lawk ila khawlaiah ten tanky te tui herh chhuah theihin. an siam a ih vcp pu chhante sawi ang khan tui lamah hian an harsa lem lo a khual en khua hi tui harsat lohna khua hi khaw nuam a ni mai zel a eh pet teh u pet goal dawn em pet goal dawn em lo en chhin ila umm pet goal dawn em aw e khai a eh pet sang ang reng ve Christmas te in hmang nuam em bawiha aw hmang nuam e umm kum thar pawh nuam deuhin lo hmang ru aw a helai hian kan vei lamah hian UPC Mizoram UPC biakin a awm a khing te pawh khi han ti lang chiang ila chuan a thlanga building te khi an gan uadi an gan uadi maw han han kal chiang lawk ang a chumi hmain hei helai buai te hi an hming han zawt ve hrim hrim ila hei buai an ang tunge hming le Zaithangmai heta mi hi Che khi te mi hi Christmas te in hmang nuam em Church te te nen te in hmang em Hei UPC Mizoram UPC biakin tha khawp mai hei Pu Chhante engtik kuma an din vel ngei hre thei mai em? Hi kum sang Mizoram UPC khual enah hian kum sang khat zakua leh sawmkua panga ah an ding a tichuan biakin hi kal kum sanghnih leh sawmhnih vel atangin an tan a tichuan ni kum khan sanghnih kumin sanghnih sawmhnih panga bar thla ah khan Reverend Ngurthanpara Sailo Principal ATI in a rawn hawng a ni. Khi lamah khian UPC bik in tel a awm a, a chhak tlangah khian nakinah kan chhoh daih dawn avangin helam hi kan kal tel hman dawn si lo a, helam atang hian thlir kual lawk ila hei helam hi Pu Chhante Hei Thlanmual kawng hei Thlanmual kawng a ni. Helamah hian in a thui phei Helamah hianin in pali in panga salai nen a awm mek a khua hi tilang kim ila i la zin ngai lo te tan pawh a khawthleng hriat chian a awl leh zual a aw ta tang hian thlir phei ila ti hian in ngi in nga vel maw la awm in li in nga vel a awm a kawng hi PCC in khawtawn tirah khan a rawn chhuak phei leh a ni hall hmunah khan He lam hi tikhanin ta tang hianin bite thlir phei ila lawk a saw saw lai a lang tawp chin saw kan chhuah thlakna leh tur a ni mai ta a chuan helai phei chu kal kal tluan phei vek lo mai ang a helai kan pi te nilum ai vel hi an hmel hi a ti lang ve hrim hrim teh ang umm eee. Kum kum hlui leh kum hlui leh kum thar inkar vel ka pi chi bai ule Christmas Christmas leh kum thar tiang bawr vel inkar chi bai u in hmang nuam em um helam pawh um um hele nui var var mai aw kan hmang nuam e chuan i sawi ang khan saw saw lai saw lang tawp chin ni mai tah chuan phei tawh lo ila biakin lampang khi Tlangah hian kan chhawng a chuan sawtah hian saw kan chhuk dawn nia. Helai hi UPC North East North East lampang UPC biakin a ni a hei biakin hmun hi a nuam thei em em a thingtlangah chuanin ih khua an han chuan a a hmun rem tha lai tiang te kha a kohhran awm te tan biakin atan a han ti deuh thin a hei. Pu Chante hei hi engtik kum vela din nge niang? Sanghnih leh sawm a bul an tan a an luh a kum sawm chuang chuan ta tunah hianin biakin sa thar turin a inruahman ve tan a chuan hei kawmchhak lam te pawh an lai zau a ni biakin hmun hi a zau angreng hetia kawngin a hual vel kual hi ni deuh tawp mai a. Tichuan Heta mi hi Sunday School Hall. Sunday School Hall. Eh, khulai kan hmuh mek a chung sen khu Presbyterian biak in tur a ni a. Eh, kum sang hnih leh sawm hnih pali ah bul an tan a. Chuan tunah khuan la peih chiah lo deuh a, kum tharah chuan an luah hman te pawh an beisei a ni. Helai hi a tira kan chhuah ka a tir atanga kan luh pheina kha a ni a tichuan kan chhuak phei leh ta chiah a helai. Tlang biakin awmna lam hi kan chhuah kan chhohna kha a ni ta tichuan hei kawngpui lam hi ih a hran pahin kan kal vek lo ta tichuan kawngpuiah saw lai kawn ah sawnin a inpawh phei leh a ni chinah a ti lampang kawngpui tih lampang kan tih lan tawh kha tichuan he lam hi kan la kal hma bak lam a ni ta a ni tihian khawlai dung hi kan fang zel ang a khual en khua la zin ngai lo te khan video hi uluk takin lo en zel ula. Helai hian helai kan pi te ho hi an hmel te hi kan ti lang ve leng e umm Bawia kha e hello lo hi teh se umm a hming milo hrilh sela a va hmel tha ve a sawi zak a ni maw Presbyterian biakin a hmunah han lut chho lo mai la. Pu Chante, hei Presbyterian hi engtik kum a din ngei hret thei em? Presbyterian hi an dinna rei tawh khawp a, khual enah hrim hrim hianin sangkhat zakua 15 bawr velah hmun hluiah an biakin a ding tawh a. Helai taka an din hun taka hi ka chiang lutuk lo tlat mai. He lampang nilum ai te pawh hi kan pute nilum ai te hi pawilo kha kha chu a lang chiang pha dawn chuang lo. Vawiin lam ram chhuah te intum em? Feh han feh te. Ah. Um um. Ale. Ah. He lampang hi hei Rabung lam atanga kan kal chuan Khawtawn tir ania Khawzawl lam atanga kal chuan hei veng tawp kan thleng chho a tichuan heng lai hi han la kual ila han thlir kual mai la a veng tawp lai ih ti hian umm he lamah park lamah school lamah kan chhoh dawn avangin ih he lam hi han thlir kual leh lawk ila nakinah chhuk zawng te pawn khut atangin kan la la thla leh mai ang a umm ina thui a han chho thui lutuk la khu khulai khu scooty lo chhohna a lang tawp chin khu ti huan thlir lawk ila ah hei a khaw hmun hi kan sawi lawk anga tihian kawng dunga intar thla hetin a kual phei a hei ih khual en khua hi khaw nuam deuh mai a ni tichuan hetah school ah kan chho anga kan chhoh zawhah khulai huan kan ih pawh thla daih dawn sia helai thla hi tihian an ti lang lawk a hei a inkar thlak ang reng khawp mai khut atang khan helai khaw tawp hi kan chhunzawm daih a ni ih khutah kan kal tirhna lampang kha chu. Nakinah chhuah hunah kan rawn sawi fiah leh mai ang a tikhan hei hi Rabung lam atanga luh tawn tirh Khawzawl lam atanga kal a khaw tawp lam veng tawp lam a ni tikhan khi lamah kan chho ve leh thung dawn a ni. Hei field kan thleng chho leh a field nei nuam khawp mai a hmun vel hei 11 in min khel thin Pu Chante. Umm 11 in an khel a a dung lamah hi chuan la tawi deuh kan tia. Vang lam pawh hi tling deuh tawk tawk a mahse kan khel thei e. A nuam dip a nuam dap dap aw chuanin khi field chhak lam khi park a nia mahse kan han chho tawh kher lo mai ang a video te a sei lutuk palang tih kha a hlauhawm a chuan he lamah hian kan lut thlang a. Sawmi tower awmna hnuaiah sawn kan phei ang a sikul ah kan lut phei ang a. Pu Chhante hi eng tower nge Jio nge Airtel? Hei hi BSNL BSNL zawk tower a nia mara chu hei 2023 ah khan bul an tan a a ram hi VC in kan pe a tihian luh man engmah chawi lovin hei a rawn kal zeuh zeuh a a signal hi la pe chhuak thei lo an la peih fel lo va BSNL tower a nih rual hianin BSNL hian an la kut chiah lo bawk a company na an la lak deuh te pawh an la enkawl deuh te pawh a ni. Heng hi inkhaw chhung chawmna tui tanky hei khaw chhung chawmna tanky a ni a hei hi rurban kan tih bawk SPMRM atanga hnih hnih chu hnih thum financial year a kan englo a ni a tah hianin liter singkua bawr vel chu leng turah kan ngai a tichuan a piah ami hi niza kan tih mai enrek material component hmanga kan siam a ni a liter singli leh sing a inkar leng turah kan dah a tichuan khulaiah te khuan a thlangah hianin IWMP kan tih mai a tunah phei chuan an kalpui tawh lo awm e atangin EPA entry point activity. An tia chumi atang chuanin liter singkua bawr vel lengah kan ngai a, chu chu hei hi ni bawk a. Sawlai piah lamah sawnin kan hmuh tak loh ah khan PHE department atangin liter nuaih khat dawng kan nei bawk a. Tin tun hma 2004 2002 bawr chho a an siam liter a 20 thum leng vel a kha kan la ring bawk a. Tui dah khawlna hi khawchhunga kan siam neuh neuh tel lovin panga kan la nei nih chu. Tui lam pawh hei inkhua chu hniang hnar khawp mai khaw nuam tui hniang hnarna khua hi khaw nuam a ni mai a. Hei school kan thleng phei leh a upper primary school class 5 atang class 8 thleng awm thei a tihian Pu Chhante thawktu engzat nge in neih tah hian? Thawktu pathum kan nei a Hindi teacher pakhat thawktu pathum ah chuan maw? Eng engtik kum vel a din nge hei? 2004 a tirah chuan bul tanah chuan EGS tih kha a ni a, tichuan SSA lam kut kha a ni a, an han upgrade a, Upper Primary School tih kha a ni chho ta a, tunah hian class 5 atanga class 8 hi awm mek a, hei hi office a nia, thawktu hi nikum kumin 2025 Assembly House ah khanin Khualen Upper Primary School hi thawktu paruk awm anga department lamina information an pek leh sawi chhuah zirlai naupang aia zirtirtu tamna tiang deuh te kha an ni a, amaherawhchu chu nihphung takah chuan office ah hmun hranah attach in an chhuak a, an pawh let leh mai theih an ni tawh lo va, a nihphung takah chuanin zirtirtu pathum awm a ni. Hei ti hian ah kan sawi tel duh lawk a chu ah eng ti thei teh ual kan ni lo a ti hian youtube ah ti hian channel kan nei a khua kan fang a ni mai a school dinhmun hetia han tar lan ve hrim hrim a hi ih a hlu a pawimawh a video lo en tu te mi hrang hrang video lo en tu te tan pawh hemi an mamawh ang chi te tih kha an lo hriat ve phah a khata tang khan eng emaw kawng te a lo kuak ve phah theih takin tia hetia han ti lang zel hi kan nia. Tih kha khan sawi tel duh lawk a, tichuan eh tihian khaw chhungah khan kan lut thla leng a, khulai ih rabung lam anga rabung lam atanga kala tawn tirh kan tih lan khami kha khami chinah khan thlang lam kha kan lak chhunzawm leh dawn nia. Aw tihian peng kha kan thleng thla leh ta a, chuan ih nichina kan tih lan khi lam atanga tawn tirh lam atanga kan tih lan tawp kha helai hi ni deuh mai a, tichuan. He lam atang hian hei lang bak hi te kan kal thla leng a, khu lai kawn khu a tira video kan kal tan tirhna kha a ni a, tichuan kan chhawk a khi lam a tawp lam atangin hei ka han ti thla leh teh daih a, khu tah khu kan zuk a tira kan kalna kha kan zuk fin thla leh mai dawn a ni, kan zuk pawh thla leh mai dawn a ni. Khaw chhung hi khaw dung hi meter zariat bawr vel chu ni ve awm e teh chhuak ila maw. Khaw dung hei kawng dungah a intlar nasa ve deuh a khual en khua hi tichuanin bitin niin a en khalh viau lo ang tawh a lang thei tho ang tawh tihian khua lai khuh kan chhuah kan chhoh tirna lam kha a ni ta a aw tikhan. Hei kan a lan a lang hma bak chinah khan tihian kan la tha leh mai zel a tichuan khu khu lai lawk khu ni tawh a tin kawng dungah khua hi a awm thla a khu lai bik in awmna thlang hret khu kan tan tirna kha a ni tihian helai thler dung thla hi han thlir thla leh lai tihian umm kan kal chhunga a tluan tluan a lak kher pawh kha a ngai lo thei a ih a khawlai dung hi a fai a ih faina kawngah te pawh hma an la nasa em em tih kha a hriat a. Aw hei helai in hi hei pu pu Chhantea vcp te in a nia min lo ih dawngsawng tha khawp mai a tukin a tuk chhuan te min ei tir a ih zing chawi lovin kan kal a khawzawl atangin ih tuk chhuan te min ei tir a tihian dawr te an kai a hei pu Chhante te in ni a chuan aw khulai kawnah khuan khulai bul atang khuan kan ih tilang leh dawn nia. Le tikhan hei khi lam atangin kan chhuk zel a, chuan hei kan hma lawk hi kan fan tan tirhna kha a ni ta a, kan fan tan tirhna kan thleng thla leh dawn a, video te tikhan aw a khaw chhung chu kan fang chhuak a, video te ih kan duh tawk hnai anga Pu Chhante hian. Eng emaw a tawp nan han sawi duh zauh te a la neih chuanin ih han sawi leh lawk se la. Umm nia nichina kan ngaihthlak ang kan han hriat ang khan faina kawngah hian kan theih tawkin hma kan la a, hei khawte tak te kan ni a, a Zoram hriatah phei chuanin khualen khaw hming hre lo hi kan tam zawk ang a, faina kawngah hian Khawzawl district chhungah hian kum 2020 chho atang khan district chhunga khawfai pahnihna te, pakhatna te kha kan han ni chho bawk a tin chumi ruala kan sawi duh pakhata chu tui hna humhalh lamah hian theih tawkin hma kan la hmasa lama kan ngaihthlak ang khan Khawzawl Watson ah hianin lawmman pakhatna te pawh kan lo dawng ve tawh a ni chutiang chuan theih tawpin khawtlang tan khawtlang mipui te tanrualna zarah lawmman te pawh kan lo hum ve tawh a nih chu. A lawmawm. Aw tikhan ih helai khual en khua khawchhung kan fanna chu tikhian kan duh tawk anga kan fang chhuak viau a hei kan awmna lai hi kawn kan tan tirna kha ni mai a lang vek tawh a tichuan a khaw awm dan pawh khaw pian hmang te pawh kha in hriat thei vek tawh in kan ring a tichuan video min lo en sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a nakinah khaw dang kan kal leh hunah video te khan siam chho thei zel a nih chuan ih min lo en sak leh zel ang a tin thlir tute ih kan sawi ve leh duh lawk chu ih khaw dang dang te pawh hi video hi siam deuh char char hi ka chak a mahse Ih ei chawp zawng te kan nih ve tho avangin duh ang angin a zin mai thei bik lo a remchang zawn ve te hi ngai a. Keimah bik tak phei chuan khaw danga han zin char char a video te han neih char char a khatia han tih char char a kha ka chak em em a mahse kan tlin bik chiah lo avangin ei chawp lo zuar kar lakah ei zawnna kan thawh ve zel te ngai thin bawk nen. In duh ang pawn video min ngaihhlut sak tute in duh ang pawhin video hi ka ngah thei lo tih ka inhria a hreawm ka ti khawp mai a amaherawhchu Video ka siam ka neih ang chhun chhun tia ka zin chhuah theih ang chhun chhun te min lo thlir sak thin a, ka lawm em em a. In zavai chungah lawmthu kan sawi a, kum thar hlim deuh hmang turin duhsakna ka hlan a che u.